Dodalna nasa tak karah Mizo film nula senior tih chu kar kalta April ni sawm, zirtawpni zan khan tlang zarh a ni ta a. A changtute an chang thiam hlawmin a story na lo zir bawk nen ṭah leh nuihna mai bakah awmhmun a lo thinrim ve ngawt kan lo awm a nih pawhin a awm lo hran lo. A chhan chu he movie hian hmeichhe nunphung, a bikin nula senior te dinhmun a tarlan chian em vangin mi tam tak tan lo feel pui em em theih tur chi a tam em vang a ni. Tunṭumah hian nula senior film kan en ho thuak thuak dawn bakah he film kan hmuh dan te, tin vantlang en atana him lo a awm reng em tih te, he film leh a chhehvel thil hrang hrang kan en ho dawn a ni. Harsatna em em Pathian zarah kan shoot chhung khan ka tawk lo a, a lawmawm tawp a, chuan mahse chu scene harsa tih ve tak tak kha chu hei a zahthlak ang chi kha a awm ve ni chu. In pahniah hian en chak deuh deuh ka ngah nia aw, lo ngaichang rawh u thlir tu lampang pawh khan chuan. Nula senior pakhatna Belai lema chang Melissa chuan mipa hmangaih em em a lo nei ve tawh thin. Kum rei tak inzui tawhin a mipa pawh chuan a hmangaih em em a. Mahse, nula senior Bella chungah chuan nupa kara thil thleng thin, thleng thei lo tur thil pakhat a thleng tlat mai. Chu harsatna lian tak mai avang chuan a hmangaih em em tan hlimna a thlen thei dawna a inhriat loh vangin Bella chuan harsa ti tak chunga a hmangaih chu a kalsan a lo ngai ta a ni. Haw phawt ang, haw phawt ka duh. Mi pangai ka ka ni tawh dawn lo, ka nu. Enge thil awm zia? Zonun. Helai Bella-i nula senior a lo nih chhan hian thinlung a khawih tak zet a. Pasal nei rawi tih kha, pasal nei rawi tih kha engtin nge ka nei tawh ang. Zonun engtin nge mala kan hrilh ang. A harsatna te chu a bialpa lem a chang. Mazualte khan hre chhuakin a hmangaihna chu la chuai lo mah se, chutih hunah zet chuan khua a tlai tawh si. Hmangaihna avanga a hmangaih bera kalsan ngam hi a va fak awmin a va na si em. Nula senior pahnihna Hei phei hi chuan mittui a ko chhuak nasa leh zual hle. Zonuni lema chang Jenny Zathang hian a hmangaihna chu pialral nen a thlun zawm a ngai ta si a. Khuanu samsuih ni tawh mai tura hlim taka thu an thlun vek tawh hnuah thihna in ro a rel tluka rapthlak thil dang a awm thei dawn chuang em ni? Ram hmangaihtu chuan ram tan a nun a hlan mai a ni lo va, a hmangaih ber pawhin a hmangaih tan chuan a nun hlan ve hial a duh asin. An duhthusam a tel ve ngai lo thihna nun rawng chuan Zonuni chu nula senior dinhmunah a dintir ta si a. Good morning sit down. Nula senior pathumna Rosalini Rosa tia koh lem a chang Sangte Renza ve thung hi chuan an thian ho ah fa neih a chak fal bik hle a. Pakla hi sap thei ang bera an thian ho an ngaihtuah chhuah IVF, In Vitro Fertilization, tih tumin mipa pakhat chi chu condom ah an fun puar pang mai le. Suih tha la. Naktukah doctor bulah kan kal dawn nia. Umm. I suihpui lo nge aw. An han hlim tawh vei nen maw? Thil pawi lutuk a thleng ta. Tiang ang thil nuihsat thlak, an tlak zeh tir te hi a hlim awmin zel din nasa tia ngawt chu a ni tawhin a rinawm loh bawk. I nau thar tur a nih hi. A pa tur ka thlan uluk zia hi sia em? A chhan pawh he story hrim hrim hi true story base a siam a nih vang a ni tih kan hre tlang vek awm e. Chutah Rozai chu a student pakhat pawl 12 kum thum ngawt zir nawn tawh chuan a ngaizawng zui ta pek a. I fa rual khai dei ta maw? Kan buai dai hi chu aw. Kan mak pa tur kha sial that. A cute e. A caring bawk si. Ngai maw? Ni va chhar a. Ni nam. Student nih kha. Student a. Nih chuan chu hot teacher mai lo ni. Buaina a inṭan chho dawn chauh. Hei erawh in lo en chhunzawm ve atan dah ta ila. A zah pawh hi zak lo mi? Nu. Mahni student te ngai zawng. Razai bialpa lem a chang la Rinzuala in la zei fal lutuk leh nula senior zak zum leh hnuhnawh tawh lem a chang Sangtei Renza zei lo der thiam vel lutuk hian an scene a ti hmuhnawm zual hle. Engtik lai khan nge lo plan reng reng a? Kei te chu ka zei lo. A rawn ti ngei a, min ti lai alawm. Hetiang thawnthu tha deuh deuh pathum hi he film ah hian bilh tel vek a ni a. A puiin a hmuhnawm tak zet tih bak sawi belh vak ngaihna a awm lo. Engpawh ni se lo en ve ula in hre chiang mai ang. Ui Zonuni te thian ho chu in van hmel tha em em phung in kal dawn. En teh u pasal nei lo tan chuan in uih awm ka ti e. Kan nei dawn lo tih pawh i hre ngawt a mi ngawt a che a. A la tlai lo nia. Heng kan ringtu hmasa te avang hian lawm kan kohhrat khawtlang te a num em em. Ringtu hmasa kan ni lo. Ringtu hmasa chu tunge i hre duh mi? Ka hrilh ang che, Paula te, Petera te. Dik chiah. Kohhran upa hmasa ber pawh Stephen-a. Awle tunah chuan a changtute chungchang tlem sawi ang. A changtute hi an thlang chhuak thiam khawp mai a, nula senior tih takah mahni inchawm zo tak vek an ni bawk nen chhiat loh lah an chhe lo hlawm na rawh e. E, Rosa! An part an hnehsawh em em vek a, tin mipa lam pawh hian an role an thiam hlawmin theihtawp an chhuah tlang tih a hriat. Mi pakhat ngaihdan rawn viral ta vak ang mai a, mi mawl pathum leh camera pakhat hmang chauh a he movie hi siam ngawt chu a ni lo tih a lang chiang hle a ni. This girl is on fire This girl is on fire Ui chhe lo sang fal ho lo leng ru Ngati nge in hmel va nguai ve a. Nula senior tak, a ui kaih mai mai pawh duh duhna a zun tir ngam tawh. Sangte Renza hian a mitmeng leh a tawngkam bungraw hman te kha a inhmeh in misual ni si lo khan ngainat awm deuhin a awm thiam a. A duh leh a zung ang. Nangni pawh Tikhan zalen takin khawlaiah in kal kual, in leng kual vel a, ani pawh zalen takin hun a hmang tihna a ni mai lo, ti rawh. A nu a chhan dan te hi a luhlul bawk si, chutih rualin bel chiangtu tan chuan a duhawm thiam tak zet. Khati khan min melh suh. Min en rawih tih kha. Khatia melh ka ngai mi. A vah te a hmangaih luat vanga strict em em Melissa lah hmangaihna a ngahin an monu in mil lo deuh tep thin mahse a hnuah erawh an hrethiam leh ta hlauh. Puia. Ni, ti zah thlak thei em mai, ka thiante pawh la leng vek a. Dar sawm a ri tawh a, haw ngai tawh alawm. A la hma lutuk. Khawi min lo nghak rawh. Jenny Zathang hlimlai ni erawh rei lo hle mahse Mittui tih tlak a ngaihna sinah a fak awm tak zet a, a tap lai hmel mawlh hian a taka ang ngawih ngawih. A bialpa lem a chang, Jonathan nen lah an inhmeh si. Tin, Jenna acting a ka duh em em lai pakhat chu car a an chuan dun laia an infiam lai scene hi a ni. Nizan palai i lo kal lai chuan i lo lai viau lo maw? Teuh lo mai. Ka senior tawh hi. Ni te kha lo ruat fel vek law law tur a nia aw. Vawikhatna an ruat fel nghal vek ngai hei nen. Vawikhatna te chuan Lo induh ve deuh tur lawm. A ni maw? A ni maw? Mipa zei lo lutuk, bialnu te chhaih ve duh si te hian inkuah chuk chuk emaw aiin bianga piai te hi an thiam tlat zawk zel a. A zei lo zei ka ti si. Umm. Hetiang zawng zawng rawn phuah chhuak a rawn ngaihtuah chhuaktu film director Danny Vanchhawng hian fak a phu em em a. Ama sawi dan takin heng nula senior pathum te chanchin hi thawnthu phuah chawp satliah a ni lovin a thiante nula senior thenkhat ten an thil tawn an share atanga he thawnthu hi lo piang ta a ni bawk a. Nula senior te chauh ni lo, an chenpui te leh an hringnuna lo tel ve apiang ten an lo feel pui theih tura thawnthu ngaihnawm tak anga a ziak chhuak thei leh an chang chhuak thei hi a ropui thlawt a ni. Nia, hei nula senior hi ka thian te an awm ve nual ta nih chu. Chung ho chu an nuna an harsatna tawh dan hrang hrang kha hei ka hriatpui tam tak kha a awm a, kha vang khan kha kha e hei hi film ah ti ila a tha dawn riau in tih kha ka rilru a awm a, chuvang chuan chutiang atang chuan ka rilru a rawn awm chho a nih chu aw a ni ber ang aw. He thawnthu tluka scene inthlak kual tha hi Mizo film ah hian a tam lo viau ang tih a rin theih. Thawnthu thuang thum karah an nu leh pa te ngaihdan leh an lo dawnsawn dan te kha a hmuhnawmin a ngaihnawm tak zet a. Darkar hnih movie ah hian engtin nge an zeh tel vek theih zawk a tih theih hial a ni. Tunlai khawvelah tumah kum an buai tawh lo, han in en nan ang pawh. Kei ai kum engzat in ngai upat. Khan min ti ziah suh. Tin thiam ang tawkin DOP kan tih ve chen he movie shoot tu ber BS Picture hi fak ka duh ve a, an kawmna tawi te hi kan dah lang lawk teh ang. An BS a, BS Picture tia kan hriat lar em em mai a ni a ni hi he film ah hian DOP a ni. He film enge zanin in thawh rim rah ti mai teh ang a hlawhtlinna kan han hmu hrim hrim hi enge in rilru a awm tih kha BS hi kan zawt hmasa ber teh ang. Umm ka sawi thiam bik chiah lo hei. Kan la tan lo a ti mai la, hlawhtlin tur leh tur loh hi kan la kan la sawi ngam hrih lo, kan hlawhchham mai thei bawk a. Mahse hlawh kan hlawhtlin ngei ka beisai. An kawmnaah hian engtin nge tawng muan theih zawk ka ti a, ti daih teh ang. A tak taka a tawng dan speed tur awm angin kan dah chhin chak tlat pek a nih chu. Tiang deuh hian. Umm ah ka sawi thiam bik chiah lo hei kan la tan lo a ti mai la hlawhtlin tur leh tur loh hi kan la kan la sawi ngam hrih lo kan hlawhchham mai thei bawk a mahse hlawh kan hlawhtlin ngei ka beisai umm. A ho hle mai kan fiamthu ve zuai a nih hi. La pasal nih. Fak chin tak tak tawh teh ang. He movie ah hian shoot mawi deuh deuh cinematic ruih mai kan tih tur ang chi hmuh tur a tam hle a. Heng hian movie en a ti nuam leh zual hle. Technical taka fak dan thiam lo mah ila, thlalakna vuan kual vel thiam tak a ni tih a ti lang chiang hle a ni. Chu mai bakah chuan a changtu dang zawng zawng te pawh hi an thiam em em vek ka ti a, a mimala sawi vek sen pawh an ni lo. An zavai thawhrimna avanga he movie hi lo hlawhtling thei a ni tih a lang chiang hle a ni. Tin thil pakhat dang leh Kohhran duh vak loh zawng sin an zep nalh lutuk hi a va han tawk tik tek tak. Helai erawh sawi thui vak lo ila, nakin a in en hun atan khek daih teh ang. I bulah ka mu dawn lo, hrithlengah khuan zuk mu la. Keimah hi. Aw le tikhan he movie hmuhnawm tak mai hi eng thu thu emaw viral ang ngawt kha chu a ni lo tih kan hrethiam tawh mai awm e. He movie hian nula senior te kan hmuh dan min thlak tir hlawk thei a, kan hriatpui si se loh hian an lo khawngaih thak tak zet tih a lang chiang hle a ni. Auri ka hria, hria em? Inchhin ang u. Engpawh ni se tawp nan India danpui POCSO Act kan tih ve ziah chungchang pawh hi he movie ah ngei hian zeh tel a lo ni reng mai a, tawi tehin i han en tel hram teh ang. Ka tleirawl lai khanin ka papuia hian min pawngsual nasa thei lutuk a nih chu. Nula senior in kum tling lo a ngaizawng hrem a ngai tih vel thu thang ngei mai kha. He movie a nula senior pathum te hian a tuartu pakhat chu an tanpui zawk a lo ni. Lungai reng reng suh. Naupang kum tling lo khuai khem tuar te hi POCSO dan hian a humhalh tlat a. Chuvang chuanin hma lak dan kan ngaihtuah ang a. Nang pawh i rilru ti hrehawm lutuk lo la, engkim a tha leh vek mai ang. Ni e, Pawksaw dan hmang hianin dam chhunga lung in tan thleng in a inhrem thei nia. Lungngai reng reng suh aw. Nangmah tanpui tur che hianin. Mizoram State Legal Services Authority an awm reng a nia. Sawi tak ang khan he darkar hnih lek movie ah hian thil inphum tam tak hmuh tur a awm a, he movie hi Mizo movie hlu tak a ni tih loh rual a ni lo. Chu chiah a naupang tih te mai mai innei ula a ler san che leh kan pathum fa aniang a. Ui kan duat dawn si. Hmangaihna leh tuarna phena nula senior te dinhmun hrethiam ve turin he movie hi lo en ve ngei ngei la, Lersia play ah khan cheng tlem te chawiin en theih reng a ni e. Chhe lo sang fal ho. Hei chu on the house ang chi kha. Lawm e. In sawi ril bawk sia.